Chawlhni kan serh dan hi Mizo Kristian ten Chawlhni Pathianni kan serh dan a fuh ber lo nia kan ngaihthu kan sawi tawh thin a, mahse kan hruaitute chuan an dan siam chawp hmangin tih dan pangai deuh vekin min la kalpui zel chu a ni a, sawi zawm leh hun te pawh awm se a tha ange. Pathianni kan serh dan langsar ber chu hna hrawmhraw thawh loh a ni a. Hna hrawmhraw kan hotuten an hrilhfiah dan ber chu thlan tla khawpa taksa tih chet tih a ni a. Chuvangin hna hrawmhraw pangngai bakah insawi zawina chi hrang hrang football khel te leh morning walk te thlengin kan khap a ni. Chief Electoral Officer ka nih lai khan Inrinnia vote thlak an duh loh thu kan Seven Day unauten an rawn sawi a. An duh lo chhan pakhat chu theipui rah ro aia rit chawi loh tih a ni a. Voting paper chu theipui rah ro aia zang zawk daih a nih thu ka tih kan sawi chu eng vaka an ngai chuang lo a. Pakhat leh chu Olivet tlang aia hla a kal loh tih a ni a. Olivet tlang chu Jerusalem hmun leili atang chuan kilometre khat deuh thaw a ni a. Polling station chutiang aia hla chu a awm lo tih pawh chhanna an nei chuang lo. Chuti chung chuan political pressure avangin ni tlak hnua vote an thlak kan phalsak ta a ni. Juda te dan hman khan awmzia a nei vak lo, tuna kan kohhran te dan siam chawp te pawh hian awmzia an nei lo lehzual. Pathian nia zin chhuah loh tih te phei chu tul kan tih hun huna kan bawhchhiat vek tawh a ni. Chawchhum nana tui baltin hnih kawt thin te thlan chu a tla ngei ang, chutiang ti chu kan hnawtchhuak chuang bawk lo. Judaten Sabbath bawhchhia a Isua an puh khan, ani chuan, Ka Pa in tun thleng pawhin hna a thawk reng a ni, kei pawhin ka thawk ve a ni, tiin a chhang a. Pathian leh Isua chuan a tul phawt chuan Sabbath Pathian ni ah pawh hna an thawk tihna a nih chu. Kan taksa leh kan rilru hrisel nana thlan tla bawrh bawrh khawpa Kan insawi zui chu thil tha leh tangkai a ni. Pathian nia khap ngawt tur a ni lo. Ni sarih nia Pathian a chawlh chhan kha thil siam hna hau tak tak leh hahthlak tak a thawh tawh avanga a chawl a ni tiin mithiamte chuan an hrilhfiah a. Chu bakah chawl tih khan Engmah ti lovin a thu thluang tihna a ni lova, thil siam hna a zawh tawh avanga chawl a ni a. Thil siam enkawl hna chu a thawk zui tho a ni. Eng dang a ni love, heng kan dan siam chawp te pawh hi kan thatchhiat theology mila siam mai an ni. Hna thawk lova awm hi nuam kan ti a, kan thlalel em em a ni. Ni ruk chhung run dal deuh chauh a hnathawk thin tena chawlh kan thlalel em em mai te hi chu ni ruk chhung thil siam hna hahthlak tak thawk ni sarih nia Pathian a chawl nen kha chuan a inang mawlh lo a ni. Pathian thu tak inzirtira inkaihhruai nana hmang lova kan nuam tih zawng zulzuia kan dan siam chawp te inkaihhruai nana kan hman hi Kan kalsualna ber a ni. Hetiang tih phung hian kan nuna Pathian duh zawnga kan awm phah loh zia chu corruption kai rualna ber kan ni reng leh natna ṭihbai awm pui puiina a bawm nasat ber kan ni reng hian chiang takin a lantir a ni. Thlaruk chhung zet biakina kan inkhawm tawh lovin kan nun a chhe zawnga a ti dang lam vak lo hian thu tam tak a sawi a ni. Ram danga kan Kristian puiten Pathian nia vawikhat inkhawm an duh tawk laia keini chawlhkar khat chhunga vawi sawm dawn kan inkhawm te, inkhawmpui pawl hrang hrang leh pawl te sep hrang hrangina kan inneih chhawk zut te hi Thatchhiat theology chawm nun kalphung a ni a, taimak nun nena inpersan thlap a ni. Ram hausa chengte an thawh tam avanga hausa. An thawh tam tawlh tawlh vanga hausa tawlh tawlh an nih laia corrupt leh thatchhiat vanga chawm hlawm titia awm te zingah eiruk pawisa a inti hausa te an hausa tawlh tawlh a, eiru pha ve lo, hnathawk peih bawk si lo te chu kan tlaran tawlh tawlh a. A hnam puma hetiang dinhmuna din zahthlak zia te hi engtikah nge kan hriatthiam dawn le? Dan bawhchhe pa kan tih mai hian a hlawkzia hriain contract hmu tur hresa a contract inpek dan restricted tender hi a rawn ching chhuak a. A petu leh a dawngtu ten an hlawkpui em avangin tih phung nghetah an neih ta deuh ngawt mai a. Chuta tang chuan dan kalh chu dan ni zawk awma lantirin hman rim berah an neih ta a ni. Chu chuan corruption khurpuia awm sa kha a khur thuk leh zualah an luhpui ta a ni. Dan siam chawp biakin a inkhawm leh thawhlawm thawh tam te pawh Pathian thu tak aia ngaih pawimawh kan neih atangin kan kal sual laklawh tawh a, dan tha zawkah kan ngai leh ling tawh a nih hi. Hei hi a pawi tehlul nen kan politician ten takna aia a lem ngaihsanna khawvel chu dawt sawi huai nan an rawn hman phah ta a, dawt rorelna hnuaiah kan awm ta deuh ngawt mai a nih hi. Thlarau Thianghlim harhna ina a chenchilh ni lova, corruption leh thatchhiat nunphung ina min chenchilh nun atanga harhchhuak hmasa ber tur te chu Kan Kohhran hruaitute hi an ni. Thim thuah hnih kan hmachhawn zawh hnuah chauh an harh chhuak dawn a nih chuan tlai luat te hian pawina a nei insiam ve rawh tih hla te kha kan sak nawn tir fo.